Anniversary lai a Anniversary kha aw ka nau kha. Ka video hlui ho en thin chuanin ih hmana air hostess ka nih lai vel a ka video en thin kha chuan nghal deuh te tak te nin lei zet kha chuan naute Hanai kha lo lang leh ang Hana lo ka rawh le. Ka ka birthday ka hman dan vel video ah naute ka thlak kual kha hei hi nia na'i chuan Ephraim a zanga nena dawr a ka kalpui kha hei hi ka video mi kha hello tih rawh hi guys tih rawh Ephraim i duh duh sawi rawh Lo ka rawh lo sawi ve rawh. Thian ang neih rawh che le Ephraim an. Lo sawi rawh le. An lai tlat chuan tunah hian West Phaileng lamah kan kal leh nghal dawn a. West Phaileng kalkawng leh thlen hnu velah ka rawn ti lang dawn a ni. In atanga kan tlan chhuah hunah ka lo vlog chhunzawm leh ang aw. Kan chhuak tawh dawn a, a nute lo in load mek a, keini chu Vertigo in kan lei dawn. Motor rui thin kan awm a, mami lo lang rawh tikhan kan post rawh em. Ka pian a thing tih lang kim suh. A ni lo maw. Hei. Aw. Lo lang ve diam ka rawh. Aw, hanai pawh. Kan thleng chiah a tihian a pa kal tawh dawn te hian hi a la muhil tui si a kan chep reuh lutuk a chuan phailengah kan la kal dawn Mami lo hawi AC. Khar reng mai a ni. A pa pawh kan kalsan ta e. Kan hahpui ta lo mai kela kal tur kan ni sia. Kan thawl sawt mai. Sangha kan man dawn bawk sia tawh rawh. Sangha kan la man dawn sia. Pui chhip ah thingpui dawrah kan chawl. Lo bye bye ru. A lum lutuk a. Na. Damian. Damian a pawh. Hei lo bye char char nei na nei. Na nai pawh. Thingpui dawrah kan chawl mek a lum over khaw lum zia chu a eng in a eng chau satui leh ka lei dawn hello le rawh hei chau satui leh ka ei chhin ang a tui nge tui lo tui vel duh nga mawm deuh ropui chhip chu a lum rap thlak lutuk tawp. West Phaileng hi enge a ni dawn ni tihian chawhmeh an lo zuar den den a nu ten an la ei lakah ni sasia kan ding tawp a chhan chu Damian-a hi ek a cheh duh lo a kan thli ringawt thei tawh tawl tuk a diaper a eh duh si lo a thil te lang lovin kan lo ti lang ange. Damian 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 hetah ama lo en rawh le ah a sa hle ni vawiin a kan kalna chu a tuah tawl tuk a din loh theih loh. A sang a sang sia khawngaih thlak sia. An chiah dan. Kan thleng tawh a. An chiah nasa hle ni maw. Motor khu lui dung a vel a khu mihring an la tam lutuk khu lui dung a khu khu pakuai chiah lui kam a khu chu rawng lutuk. Helam a ngai lo lui mian ah mu dawn a sa em mai khu ding lo mai ang u dei mian ah mu tlei lo si kan hawh leh lamah vlog chu min tam si. A sa em alawm naute nen a buai thlak hei. Thaw lamah kan lo vlog leh zawk ang mami kha la rawh dang mam. Hei te atang hian tukverh atang hian te an la chhuak mai rawh mihring an tam lutuk. Chutah thleng tam. West Phailen kan thleng tan dawn e. Ka thlen tirah hianin in lo lan hmain tuikhur a lo lang hmasa ber a ni. An la inbual zui. Naupang ho. Chuan hmasa ber kan thil dah hi zawhte tak tak a ang lutuk. Hma ka lo hawi tir la ang leh chuan a. Zawhte ni lo nia tinge in dah in lo ti palh a hawi tir deuh. Le hei lo lang hmasa ber. A lum khawp mai phai leng pawh a. An la sai lo te khua. Khalh tu. Heng lai hi chu fast forward ang bazar ah kan lo ti lang leh ang a hmuh dam hran lo em mai khaw tawn tirh hi chu. Lai te mian hi a fel lutuk a tlei lutuk a a tap miah lo bawk a ui bottle a thlauh Hi Synod School din thar ami zawk a nia Synod hi a dang hi chhim vengah a la awm a ka lut tawh ve ve a ni helaiah pawh hian ka lut zuai hman kum khat vel chiah ka lut mahse Synod biakin inkhawmna hi din thar biakin inkhawmna kalkawng a lang tha thei lo. Ebenezer chu ka school luh thin na ania mahse a rem vek tawh. A rem tawh tak maw? A awm tawh lo. Tihian kawn kan thleng phei tep tawh. Chho an rinna chak a. Ninno hei UPC biakin kawng an rinna chak a kawng pawh chho a ti a nuin. A sa hle mai. Hei hi West Phaileng Dinthar Bazar a nih hi. Le a sa tha khawp mai khi ti lai hi RCC niin ka hria. Vai dawr ho canteen vel helai hi bazar na tah an khar tawh a nih hi nge an chawl ve zawk vawiin hian tah chuan thawmhnaw an zuar ve vek zel ta. A vawiin khar tawh aniang chuan kan veng hi kanan vengah kan awm a kanan vengah kan tlan leh mek a ni Damian-a pawh a lo au ve char char mai eng erawh kan school hlui ti lai hi ka te te atanga a tir atanga ka kalna thin chu helai hi Ebenezer hi ania mahse a rem vek tawh lo tawng helaiah hian kan kal thla ve chat chat zel lunglen thlak e tah hian kan chhuk thla a mahse rem vek tawh lak tur a awm tawh lo hei kanan veng leh Dinthar inrihna kham a nih hi tihian kan veng chu kan lo lut chho tawh dawn kan tet lai chuan heng lai hian school kan kal chuan kan kal thin ke in heti hian kanan veng kan lut chho ta veng hei motor silna a nih chu ka hriat ngai loh ka kal lohna hi rei tawh lutuk a tumah pawh hriat mang ka nei lo tuikhur ania tuikhur te in a tam lutuk tihian kanan veng Khi khi kanan veng Presbyterian biakin ve thung khi ti lai khi amah vawr pui te in he ti lai hi hring he ti lai hi biakin Sunday school hall biakin kal chhoh na a ni helai hi kan veng tui khur lem in a lo thleng tawh dawn ta khi ti lai a khi khi ti lai ami khi nih khi a pi in min lo hmuak a phur tawh lutuk a le ti lai ah hian step ah khian kal chhoh a ngai a ni khi ti lai khi kan tet lai atanga kan awm ve na in chu nia a pi in min lo hmuak a phur tawh lutuk a kan au hruai lo pi pi. Khi a pi lo tak e ti. Na Damian chu pawm tu nei nghal a van pawm zo mak e. Damian Damian hei hei an pawm khi a pi khi. Kanan veng view. A lum lutuk. Saw biak kan phal lo oi lum em e chungah pawh kan chho tawh hrih lo ang kan hah lutuk a serchhip atang kan tlang bawk sia ih kan han intifai phawt ang vawiin atan chuan kan video kan lo ti tawp ang aw net a that chuan ka rawn upload nghal ang that loh chuan a hlawm in nakinah Aizawl wifi awm hunah bye bye u kan vlog na kha. Kan rawn post thei lo a wifi awm loh vangin net a muang lutuk a vawiin kan haw leh mai thei a kan chanchin hi kan la sawi chiang lo a tunah hian Deborah in Damian a puah a Vawri te inah kan kal lawk dawn Deborah in a puah anih hi Damian a chu ni a sal tuk a phaileng chu serchhip aiin a lum mai thei a ni mahse hmm. Damian! Hoi lel lel mai. Hei kan naupan lai nen a danglam vek tawh a hei hi litchi kung ania Khi thaw nuam lutuk tilai hi daih hlun sia kan naupan lai chuan tilai vel hi hnim tha vek thin a tah hian kan tawlh kan tlem thla thin chuan huan ei a te a awm a lutuk a lum si vawk te hi hei te hi vawk tunah hian a ro vek kan naupan lai ang an tawh lo kan naupan lai chuan khi tilai khian lam khuang kung te a awm a. Thei chi hrang hrang kung awm thin chu a chuan a dang vek tawh. He ti lai chin zawng zawng hi huan vek a nia. Tlai zawng chah te. Thei ria kung a awm thin a. Tah chuan kan lawn thin a awm tawh lo maw ni le hei hi eng nge ka hre lo. Kei pawn ka hre lo. Litchi kungah hian an lawn nasa thei tur heng lai velah hian kawl thei kung a awm bawk a. Huan a luh hian puar khawp ei tur a awm thin thei chi hrang hrang. Mahse tunah chuan khua hi ro bawk sia a awm. Litchi kung bulah khan ka awm thi thaw nuam a heti lai hi daihlim hnuaiah hian ka naupan lai leh tun hi engkim hi danglam tawh a naupan lai chuan kan naupang te kan ania ka awm lohna kha rei ve tawh a tilai velah hian kungah khian kan lawn nasa thei lutuk chuan theihai kung te hi lo rem vek tawh a thlai chi hrang hrang chuanin kan haw dawn a ni kan hruai tur ber hi. Sumo in zingah ka rawn kal zawk ang a tih vangin tih tur te kan nei theuh a kan hmanhmawh deuh vangin Aizawl kan chho leh dawn a chutah kan chawlh chuan kan lo vlog ang hmm bye bye tut kan thleng leh tawh kan haw leh mek ang a lo hei Taimian a tut kan thleng tut lui ah rei lo te kan inchiah dai anga chuan kan haw tlang ang Taimian tut kalna tur a in hi a nui a lunglen thlak ho in lo tawng nuai nuai lunglen thlak tawp en teuh hei tut lui kalna tur Security khawi chu nge an kal hma security te an awm thlap a nih hi security te awm thlap a nih hi Hei tut lui ah an ui ka cheng ve chak lutuk a. A lum bawk si kha tikhan ka la tawh aw kal rawh phel rawh ka dah ve dawn em ke pawh hei Damian a kan pawm pawmawh a ke khan chiah ve chhin teh che tak te te tak te kha. Ui Ngawih kan lo pawm ang. He lam atang. He lam atang lo. Hma atang maw? Ai ka hma lam atang. Damian ui lo en lo. A hlau deuh. Duk duk duk. La tawp a si lo. Damian-a nen chuan tia lo thut mai mai hi kan duh tawk viau a ni. E si lo hawi teh lo hawi teh min tam lutuk hei. Damian a hmel hi kan la tiang. Damian, Damian a chu a kap kan hup. Ha? Damian, lo hi teh. Ai hmel tha si. Tu kan sitang kan hlau teuh a, motor chhung atang kan lo en a ni ti hian. Tilo, ke kan chiah zeuh kha kan duh tawk mai ang. Ui, mar aw, motor atang hian kan lo ti lang ang. A nuin motor hi sil hria a, sil zawh hunah kan hawng anga tilai atanga ke chiah hi kan duh tawk viau dawn a ni. Saw tilai phei thuk lutuk a leih hnuai te chu kan hawng thei tawh em? Thil lam hi hawn thei tawh em? Heti hian a nuam tawk lutuk keini chu motor ah kan chuang a heti hian chiah kan chiah nuam tawk tawk. A hmel hi ka la chak. Motor atang keini chu ti hian a nuam daih zawk oi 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 ei rawn nui zawk aw ui. Mami hi hanai leh frame a chun bo daih tawh khaw nge an awm ka hre lo maw sawtah khian an awm a tih ni chu a nu mami Ka ti nge landscape anga e tian maw i la video aw aw la aw. In cut mai dawn nia dik lo lai chu kha. Damian a kha phuh a. Keini chu kan awm peih tawh lo va tiraw ka ki phah hnuai na vek tawh a nu ten lo la kal lo a motor ah kan lo nghak a hei zawi chuan kan haw tlang nghal tawh ang le ropui chi velah eitur kan ei ang a oi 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 bete a mut a chhuak tawh khan ti ni tawh ang e kan kal tawh dawn. Min thlak fel zo tawh. Kan kalsan dawn e, kha lo bye rih ve rawh. Aw, bye bye oi ka thlan nasa lutuk ka se. Damian ei hrilh a hei thei lutuk. Damian, kan kal tawh dawn e. Hawng ang u. Tuiah te hian kan tlan a. Kawng chhiat zia hi tlanna tur. Aw tlan ve leh tawp rawh. Ka hlau ka dawih lutuk a keimah hi. Dawih sia maw. Oi oi oi. Kawng chhiat zia hi. Aw Damian i lo phusa ve nasa thei lutuk. Umm kan kal ta tikha chuan thil ei tur bakin kan chawl tawh lo ang. Thi nghakuai an in chiah siak a hei motor an tam khawp mai. Keiin ka va kal dung em le ti lai saw. Keiin ka lo va kal ang kan ti lang ange video in. Nghakuai an in chiah siak a. In hmuh atan ke in kan kal ange ka hmuh tir duh cheu sia. Mahni tan liau liau Damian a nen ke in kan lo va kal a ni. Mi hian mak min tih hmel hlawm lutuk. Ni dangah chuan hakuai an inchiah siak loh chuan tah hian sangha chaw an pek thlak hianin an rawn phu mur mur thin a mahse tunlai chu aw nghakuai an chiah a an biru deuh an tia sangha te in fing rel tuk a. Saw ti lai sawn hian nichina kan awmna lai kha hei khu Sangha pawh an awm tawh lo ang a. Khu sangha phu mur mur tur an awm tawh lo reng reng. An man nasa lutuk a chuvang a niang a. Saw lai saw nia nichina kan awmna kha saw. Lo hawi teh. Kal tawh ang u. Sangha pawh an awm si lo en tur. Ropui chhip kan thleng chiah thingpui dawrah kan chawl dawn Damian a mutui lutuk.